Lily chuan an company mamo raw material nei nan Mr. Manin chuan abel pa puina in rem siam na asiam thei sha ma se Miss Jeng chuan Mr. Ma lo mu ve in ji jing te tan thil ti har sa zongin alo chong khum ve a Lily chuan thakhat nuwa chau an mu thei tur thu le chu an tan an nei ran thei ber tur ani thu ji jing chu a shila ji jing chuan avarei ve ti in kong dang zon le phot chu a ruta coffee a lei zo ain her le cha chu hunting nen anin to ka hunting chuan an sum do na chu enge an to ti alo zot wat ji jing chuan a boy na chan ve an chin fel to thu chu alo soi ve boka hunting an puyan ngai le ngai lawa zo po chuan ji jing chuan an ngai lo thu soin akal sana Lily chuan ei tur lein na thok ho chu asem dia ta ji jing ava pek ve chuan ji jing in lom thu soya a ei mol pa chuan idea thra nei thu chu a soya Lily kwa pa in a phul hlut a idea thra soi chuan Lily po chuan lo pom pui ve in boy pui turin a chuak ve ngal hunting chuan Miss Jen mu in a thu nei na mang changka ya midang boy na siam sak lo turin a shela Miss Jeng po in a thu soi zia alo zo chuan jing chen te raw material chungchang lo ti khot lai tu ani le ni lo wa zo ta Mr. Ma po a po zir la chin ani awangin anin rol ve empty chu a zot bok Miss Jen chuan lo ni ta po ni se enge ti ya alo zo le chuan min shat kha mi chui chiang masalawin kapu to nga yem ni ti in a shela Miss Jen chuan ka shat lawin ka na thokalo ru a zirtir na ka pe ve hlak chu apoi viawem ni ti in lo chang le ta hunting chuan chik ching lutuk I man le chuan ka do da ze lang ti in anin biak na chu a chang ru hle yi chen po chuan tlo tu nein kui ji ani ei tur king chunga akal chuan yi chen chuan pon lam ei lo ruta ma se kui ji chuan lo du lowin a rong bol thiam zia soi zui nga la chome akat lai chuan aku zai tel ve in yi chen chuan atom sak ngal thwaya kui ji ero in du mel takin alo thlir ve reng thung anei dun lai chuan kui ji chuan amamo huna engtik lai pon a om reng thu shilin akyanga kum khwa a atana oma du thu chu tlang takin na soi topa yi chenero chuan ngai dam lo dilin ngai zong nei le tura ala inrin lo thu chu alo shil ji jing in report pe in an boy na an chin fel thu a shil zo nuwa a chuak le ngal chu hunting chuan MBA zirtur pe in message thona ji jing in a mu chuan le ngalin lom thu a shila hunting pon en lem lowin alo kyai ve suk class zo a ji jing in Mr. Ma fenga va mu chuan a be pop ngala in me sha tir tu ma kar ta pek don chuan Mr. Ma chuan lo uk sak te chiam lowin ti tur nei thu chu a shila akal sun ngal dai ji jing hoile chu a chut na a hunting lo chu ve in hunting chuan ngak lok turin a shela Mr. Ma te omna lam apan ve ngala a zuklen chuan alo be changal viawa Mr. Ma po chuan za mel takin alo chi bai ve sok soka akar te pe in engtik nia emo an la tho ho ve be sei takin hunting a amfu chu alom mil khop mai ji jing po chuan alo en ve renga hunting nen anin an lo zia te khin ni om takin akar chu a en ve le ringot stepa in ngai to mal pa ate lai chuan Mr. Ma chu lo kalin ji jing chu akar ta ron pe ta zo ka engtika emo dinner an la ei dun be sein Mr. Han nen initiative lo shelawani ti in akal sana hunting lo lan chuan Chandlar tak anei thu chu lo soin email ringot pon thil ati theile mai ti in lo faka hunting chuan aril jam thu lo soi da in thil ei turin an kal zui bok until ei lai chuan ti pa in hunting chuan ei tur alei sakha ta ti thu chu alo soya ji jing chuan khamini khan le sak cheka tumni in i local lawa ti in lo soi ve boka hunting chuan Germany ya akal thu dan le akal ma a text thu le a chan let mi alo thu chu asoya ji jing chuan min lo text samo ti in a phone chu alo ti bodai wangin alo mu lo chu alo ni a ji jing chu office atanga lo phone in an printer le thar a chha thu an lo shila akal ngal va tur thu a shila hunting pon a thla tur thu lo shil ve bok
motora a chuan lai chuan hunting chuan thuron pe molmolin thil chinfel dan turte a hrila jijingin keimani tala engtin ngei tiang tia zona chu ati chetu ka banang ti in lo changa jijing chuan chinfel dan kongdanga omang ti in ana thokte ban top chu a she me hle a ril ru po a boi me hle office ava thlen chuan a thok ho po an lo ngoi ve hlom hle printer ti chetu phei chu a chapur bok hunting ti buai lawa an boi na chu a thei anga chinfel dan tur zong turin jijing chuan ana thokte chu a hrila an ni po an ril ru shom me hle na thok khawan mut of lai chuan jijing chuan printer hot tur a mu thu chu a ron hrila li le ji jaw chu boi pui turin an chuak ve nga la be sei na thar an nei ve le deu na chungchang soi pa a an ti dun chuan yu jaw chuan jijing ngai to iwa pena ve ti ya a thik deuh thu fiam thuwa soin anin car chu enge an zel ti chu a zota hunting chuan chan mai dan tur she lo zeta a om nu chuan i jaw chuan iti tak takami mala ta che ti in a shila hunting chuan abel pa nen anin chenna ala rei lo wanga a man mo du lo thu in a changa i do thei hle mai ti in alo nui let ve thunga hunting mela ero a konfi melo hle ril ru boy mel taka jijingi adin lai chuan na thok pakhat lo tlan chuan printer aman le thei to thu chu aron shela jijing po a mela hlimna a mu thei le to hunting te lo thleng chop chil ve ngal chuan eitur an ron ken ve bok thil ei zowa lepa an lu le chuan printer chu aman le thei to lawa in fui phur ra an siam tha le tur thuan soi chuan jijing ril ru po a ne hle thei top cho in an thok le hloma hunting po apu in kawin jingchen apui dan chung changa alom lo thu le midangin an complain na te chu alo shila hunting apui na nen an hlo tling ani chuan a result chu apom thei don chuan lo thu chu a shila lung oi lo takin akal sana hunting po a ril ru boi ve hle jijing te van doi bel chale chuan na turin li te le na tur thlo na chuan na chu an delay tur thuan puang le a li chuan jijing kol ve ngalin printer chu a hun ma a an thlen pui man lo a hlo thu chu a shil jijing chuan an printer nei sa manga an boi pui mai angai thu na thok ho te chu a shil ve a ani po a ril ru chu a boi mel to khop mai hunting po akazen mi sianin mu in jijing te boy na chu a soi puya a assistant ne na investment poisa chu hlan jok mai tur a shilin paper a pe a ma se hunting chuan darnga ala ri hleinem ti in jijing i te chu ala ngak ru ve tlat a topa chuan jijing lo lutin an ti thei thu chu aron shila report pe in a soi fia ngal zat bok hunting an report te en chuan ani po a ril ru thoveng hwaya mi sian chuan zo na tam tak lo zo tin a nu le zela boina an nei lawang mo ti in jijingi arin lo zia chu atilang ve hle ma se hunting chuan ngai thadu lawin a assistant akawa a u naw nu thu soi ngai thalawin jijingi te company chu million li pek na lekha chu a sign fel ngal thapa jijing chuan lom thu lo shilin ati beidon lo tur thu chu a soi ve ngala a u naw nu chu a lekharon ken a pek chuan thin rim ti sha takin a chuak taw ngal hunting chuan lom thu soi nan ti in AI medical jet fair lo om turatan som na lekha a pe a changkai taka manga mel sha thar siam bel nan mang turina cha jijing po lom thu soi mol pa in lim takin hunting office chu a chwa sana meeting an nei le na a chuan office dan te siam thar rotin anti swala changa inzir turin a cha hloma hunting som na pek po chu mutir ve in na thok ho po an hlim tlang khop mai hunting chuan jijing va texin akal thei don chuan arang lama sha tir turin awa shila jijing po chuan phur takin mi poimo tak tak anom dona wanga kala chak to thule a mai thei lo tur thu chuan a ron reply ya an zo na chungchang soin anin text thun zom renga hunting po amut a chale ti a shat viaw jijing chu hotel a thlengin event atan an mi som local ve tur mi poimo tak tak te lo zir chiangin na a boka nei le char to a
a thian te nen anin biak chuan thil ala ei lo thu chu a soya a thian te chuan a thlen na bul loka restaurant spaghetti siam tuina dewa om thu chu an lo shela kuizi an biak chuan blind date ta akal le tu empty an zota kuizi chuan a boy ema wanga blind date po anei man to lo thu chu alo soya ma se phone an da nu chuan e chen textin movie en puya asoma ma se e chen chuan interview na ata na in bo se ngai thu soin alo nyal vele a kuizi chuan a hlotlin theinan ti in du sakna chu a hlan let ve ta bok spaghetti ei tura a chol lai chuan hunting lo lut ve in ji jing bula chuan a ron thu ve nga la hunting an in ti thoven nan ikalma emni ti ya zo chuan ji jing chuan a in ba sai thu le a chol mai mai lo sia te chu alo shil ve a mipa pakhatin hunting alo biak chuan ji jing nen a in mil sha tir ve nga la ji jing chuan chu pa company chungchang a zir chian na a shat ang te chu alo soi ve zung zung boka akar ta pek ngal boka wang chuan chu pa kal nu chuan hunting chuan kha khamo in bo sai na ti in ti tha chu a ti ve mel hle Miss Jen chuan ron mu ve in an bula chuan a ron thu ve a ji jing gwanga wachanga a ban chan te chu ngai dam dilin a chong kam man vel chu ji jing tan chuan ngai thla ka nuam te chiam law ji jing chuan na tho tur ala nei thu shilin a tho san ta da ya hunting po chuan ji jing in nuam lo a ti ti lo sha thiamin kal ma sa turin alo shil ve bok ji jing kal nuwa waitress-in spaghetti alo da chu hunting an pek turin alo shila a pek zo nuwa Miss Jen chu order sak ve ngalin ani pon a tho san ve ta mak a chanten a spaghetti ei chu engi an tia an lo zo chuan engma ei lawa aril ala cham tho chu alo shila li chuan lo kol ngalin engi thleng lo zot wat ji jing chuan Miss Jen a munin thu lo shilin a chana sha big lo thu chu a soya li chuan hunting le Miss Jen te in karwanga mo pe lo ni mo ti in lo fiama ma se ji jing chuan an pan in karwanga alo bai ve ngo chan tur a sha lo thu in lo changa a pha ve na sa le hunting chuan spaghetti pe in ji jing in ei lai chuan Miss Jen chung chang an soi du na hunting chuan raw material chung changa in khomwan na chan kha thil thleng pala inga yamni ti ya shil chuan ji jing po chuan Miss Jen mo kha le chen atan ka thoka min la ti boy sham du anya ti in alung oi lo hle hunting chuan sumdon na khovel isha chana ngai ti in spaghetti chu ei chun zom turin a shila akal san zui ve mai bok even an chan no chuan an gas hunting chu thu soi tura somin a soi zowa zo na zo theina hun puilam ta na hon saka ji jing po chu ban lo pharzi nga tel ve nge ma se hunting chuan ji jing thlang lawin midanga thlang ma sa char chara ji jing po ban phar du to lawin a beidong man lek lek a to berna tura chuan ji jing thlang chhuakin ji jing chuan zo na azot ve ngal thwai hunting an a chan zo nu chuan ji jing thu mai to tur chu coding le in mi zong zong ma a in me sha tira an company le a kai noi te chu mi pui te sha theya a soi zaw saka ji jing po chuan lom thu lo soi mol molin a ti be don ngai lo tur thu chu alo soi ve bok zana ji jing in lom thu soi na tura type chat reng lai chuan hunting an lo kol ma sa in ji jing chuan lom thu chu alo shil le ngal wat ma se hunting chuan ti in lo chang zela phone call dang donga hunting in anin biak na ati top nu chuan ji jing chuan ti ringota a chang chin chu a phun pui bul bula atu ka chuan company sang te chuan client sungin an company phau chhuana an neya ji jing po booklets te siamin a boy ve hle hunting po a hmuna kalin ji jing a hmu a sumdon na an thil ti dan thin te soin tu ma chian na a en lo thu le tu te po anel pui mel ma an ni reng thai thu chu a shila hunting ka nu chuan ji jing chuan hunting assistant ne na lom thu soinan hunting chu thil ei pui du thu shilin hun ol anayem ti chu azota hunting assistant chuan zandarat nulama aman tur thu a soi chuan ji jing chuan star ice dora anga tur thu chu a shil na an tho zo to nuwa chuan ji jing chuan lo ngak ta nge ya
hunting chu a assistant in a hril chuan rang taka in siam ngalin nga tinge min hril vat lo ti in a zota a assistant chuan a boy lai ti boy a du ngai lo tho chu hrilin a thei vele a hril ngal tho chu a lo soya ji jingin a lo kol chuan minute som nuwa a thlen phei tur tho chu a hril ngal a chhuak ve ngala jing chuan ice cream order in alo ngak ringa hunting po dor chunga lutin ma se jing nga lo na dor zo ka alu dai phone anin tumrol ve ve nuwa jing phone bachi chu ala thidai zuye hunting chuan na thok pakhat ne na ice cream dor dang abul na ya a omle omlo chu azota ale lama star ice dor zo ka om thu lo soin midang pon a shat pol ve fau thu chu alo shila jing pon api a thu te chongkam mangin dor dang om ti chu alo she ve boka hunting an chu ta chuan a ngak zo ka ni ringin atlan chuak ngal thwai hunting po jing lampanin atlan ve boka kong laka in tongin anin ena an nui ringota anuwa chuan dor danga thil ei turin an kal ta zok lelama chuan kuiji po in hi chen lorin ve ngat ngatin a ina akal chil deuh ringa ana thona apui thei tur anei te chu pe in a in te ati fel saka in ngai zong ri lo ma se chan thatak anga oma du thu a soya yi chen pon na ngai to na dang nei ni om takin a en le chin jing a luggage ne na le chuan jaumeng ne na nin to ka jaumeng chuan lulin ja bar hon na akal tur thu shilin jin po chu asom ve che ti in a shila arwala kal ve tur a shil chuan jing chuan lo hnialin na ati zo huna akal ve chau tur tho shilin a thlen huna a text mai tur thu a shila jaumeng po chuan a tlan san ve mai bok linja bar hon thara chuan hunting po lo kal ve in linja an a mu ve le a bar chu lo en quality rin a invest thon lo ani ti in lo shil ve luama linja bar po hi hunting invest na mang thawa bul chana ni a jaumeng lo thleng nen chuan in belwamin an pathum chuan VIP room a an lu thau ta dial linja an hunting in zu in ve lo chu lemon juice pek chuan hunting chuan lo hnialin a bar chu a chavia we ti in a ho mai tur thu a shila a thau ngal thwai ma se a chwa don chuan jaumeng lo lu chuan jing lo thlen chep to thu chu a ron soi lu ta hunting po belem lowin a ron chong lut bor bora hunting chuan lo shethiam viawin engma soilo chuan let le in a thu fel le thana linja chuan makti mel deuin alo en ve reng bok hunting chuan za zela a lemon juice in tur chu zo chiang le in a in zui ngala an chwa san nu chuan hunting chuan thola deuh huain jing chu a nga hlel mel hle jing lo thleng chu linja te chuan VIP room an lo ko mu ve thwaya lompuina hlanin akal tlang ve mai bok avaluta hunting a mu chuan makti deuh takin a thlek deuh viawa hunting chuan lo thu ve ro ti pa in a tol phei deuh shut shuta ma se jing chu a ep chia chuan a thuta wangin a thu chale thwai an chut dun reng nu chuan soi tur she lo deuhin lai deuh takin anin en le ren rona waiterin strawberry juice lo pek chuan jing chuan ka du zong an she hle mai a lo ti a hunting chuan order sakani thu lo shilin skula kalaya chang to a angai na zia a sha to tho chu a soya an omdan an lai ridun hle ti an che zia changin a sha hle hunting pon mundang amel kwal deuh renga jing chuan games khel rotin an khel dun ta zoka hunting chu chaklo zoka atang nge nge Jingchen first operation nei na turdam do in an vatlo chuan Dr. Wei chuan a assistant nen lawin kom turati in meeting anei tho soin akal sana Dr. Wei assistant chu tu dang ni lawin I chen lo ni jing nen po thatakin anin betheya ana thona masa people hospital changa ain sun thu te shilin ana thole masak bera jingchen nen an tho ho tur thu chu alo ngai twa ngai me alo ti te thleng chuan soin thatakin anin betlang theya zana chuan jing chuan hunting chu shilve in an operation masabera kalve turina soma damdo in an wathlen chuan hunting po I chen nen anin beve mol mol to a
ji jing lu tan mu chuan I chen chuan chhuit na lo pe thwain hunting in a hmu ve le tol remin abul thu tur chuan alo ti hmuka ji jing po chu hunting bula chuan a thu ve mai I chen chu thu thlave in an pahnih chuan en ton dun viau kalowa in bua saya nge ti pa a akal chuan ji jing hne na lungai lo tura shilin engkim a thavek mayang ti in a shila akal yam nu chuan hunting po ji jing ma arun ding ve ngalin operation nei tur doctor team chu ama thlan ani em ti azot ngal top engi mutak chu angai to ve ani operation nei tur chung chang an soi zo nu chuan I chen omna lam an pan ve ngal bok